do puira thlak tak thlenga wang chuan United States of America chu economy lama atla chena sa hle maya sipeite chuan thunei na changin inti siak na hau tak le rap thlak zet mai chu kum khata voi khat an huai hot thina chuwa inti siak na chu minga dalong uwa kan tia chuta inti siak na chak te chuan ming than na te sum tam tham tak te le an dua piang thil pakhat an dil thei do na ni chu infiam na hau tak tak mai chu United States rampum chunga chuan live in and broadcast do na ni hey infiam na hi infiam na satlia mai ni lovin det ke mania hey infiam na hian chola thiang lova voithum warning pek to te chu khongai na tel mi alova ti hlum ani do na ni he thon thuwa achang tu pa bertur raimona re chuan message sia lo donga state sumnga tanga infiam na tel tur pakhat thep thana chuan raimona chu thana lo ni ve a raimona le anu jenny te churun langin jenny chuan afapa re chu aru no chuaka ti infiam na lama chuan alo hruai me ka jenny chuan afapa chu infiam na a tel lo mai tur chuan alo nge na re chuan aril ru lo siam fel to wangin anu in trap chunga angen na po chu zoma tum to lem lova an kalna tur mun an vathlen chuan re anu chuan afapa chu a hmu top na ani to thei ti hria in lungjim tak chuan an ku a re la chuan ni rei lo te chunga alo le vat tur thu hrilin chuti huna chuan an ho sak ve to tur thu te chu alo hrila chuti anu nen anin thla fel ta ka chuan inti siak na tel tur midang te bula chuan re chu vakalin piteran ti nen chuan anin kom du na anni pahnih chu rei lava thiana chuan anin siam nga la anni pahnih ba ka hian heng baker stebbins le ano pangber carly tenen chuan anin kom tlanga anin ti siak na tur kong thui le hau tak tak me chu an soi tlanga hei in ti siak na a an hau tu pa ber tur mezora an ti me chu rong kalin contestant mi som nga te hming churun lamin an mani chin che na tur tek te chu aron pe boka mezora chuan an thil hriat tur thil poimo te chu han suin indo puya wangin an ram economy chu atlak chiat thu te mihring an that chiat tul awanga he competition hi wai hotan ni thu te suin dalong wa kan huai hota tangin mi te pon ron te mak le to thu le an ram economy point ma son le to dan te chu an soi luama mezora chuan darkar khata mel thuma chaka an kalangai tur thu te second som chunga malaman pan lawani chuan warning voithum an pek tur thu te chumi nu po a malaman lapan lo zelani chuan za ngai na telmi lova ti hluman ni tur thu te chuan hril dapa an kalna tur chuan top china om lo thu le a topa ding changnu hnung ber chu chaka puan ani tur thu te chu an soya mezor chuan a pistol chu chunglam pang hoi zong chuan han ka puakin last man standing dead game chu tran anita ni contestant te chuan malampang chu pan ngalin sipai tam tham tak chuan an hnung chu an rondol ngal buka re chuan a thian te bula chuan avan re em ve ti chuan an hrila barkovich cha chuan tualmi te ti lo chu a top ma lo chuan mi pui te chu en an phal lo thu a lo hril ve a anin ti siak na pen tin mai chu camera chuan uluk taka lak ni in ram chu mun tin atang chuan an lo en thei do na ni mel sari an kalta tia chuan chungtlang wal rul ho chuan an lo man don tur te le an thil ti chak zong te chu an soi lai maya baker chuan chu inti siak na a atel chan ber chu sumwang ani thu chu lo soya rea ve thung chuan sumwang po ani ber lo thu le chu aya thil poimo dai ani thu chu alo soi ve thunga chutia thian te ne na du thuan lo sam lai chuan harness a hirung kalin an hming te chu run zotin an number te chu arun lakaya lekhabu thatak mai dalong wak chungchang zia tum thu le chumi mang chuan mi hausa takalani tur thu te chu an soi langa peter chuan harness abula chuan inti siak na achak theini chuan lekhabu mang ni lo po a hosak tur thu chu alo hril ve thunga hetianga engemaw chen ang kal hnu hian katlia chuan akelama chuan harsat na ani tatlat mai re chuan rang taka han ko in malam pan fat tur chuan alo fuya chutiang che chuan peter po chuan alo fui ve boka aril ru chu han ti pau khau lui veu ma se ake chuan atlim to ngang lo wangin akal thei to lova warning voithum an pek nu po chuan kal thei to hek lo le khongai na tel mi lo chuan kat lia chu aluwa chuan an kap ta ni thil thleng rap thlak tak chuan re chu asok hle maya
nung tolin kalpo chu akal hlei thei lova warning hial chu adunga Peter chuan ron kai vatin malampang chu apan puile ta ni mezora chu achuan motor atang chuan rong kal hna in mithita te chu an puanga inti siak na la beimek te hne na chuan malam chu panzel tur le hausak na in a hmuh thu te chu an hril le a mel som pasari zet chu an kal ve towa re po chu a chaw ve hle to maya a thian pa Peter a hne na chuan eng tianga reinge a dei theiang ti a hriat lo thu chu an hrila Peter a chuan lo hnemin a top na finish line chu la ngai tu lo tur le tun hun chau hi ngai tu tur chuan alo fui sau sau thunga contestant pakhat chu re bula chu rong kalin ngai sang tu anei thu chuan hrila re chu han hoi chuakin kungsira hian mi cheno pang pakhat kumsom palimi hian re chu kalzel tur le angai san thu hi alo zia ka heti lai hian Ray Peter hengle Baker te chu puyan ngai powa in pui thei mai tur chuan an om khom dewa mi pali mani se three musketeer ti chuan ming chu in vo in Barkovich a chuan mi mol ho ti chuan alo phua ve thunga hun rei tak chung kal to in khua lumin ni sabuk nen contestant pakhat chu leya chuan atlule tatop maya midang te chuan an khongai viau rualin Barkovich a ve thung chuan an tlem tial tel ani ti hria in alo lom ve em thunga warning voi thum an pek nu po a ala chet le lo wang chuan sipai ho chuan chu pa chu an ti hlum le ta ni Barkovich a chuan re te thian ho bula chuan lom turan ni thu le mian tlem tial tel ani chuan an chak thena chance a san thu chu alo hrila ma se re te chuan athil soi chu an lo pompui chi lova tuna zet chuan mel somni panga zeta hla an kal towa Barkovich a chuan an contestant pui pakhat ranka chu amin chu soi selin adeu so viu maya ma se ranka chuan engtin ma ati le lo wang chuan anu ming ta chu an phua der vela chuta zet chuan ranka po chu ron thin rimin Barkovich a chu nek chu ron tuma ma se nek thelin leya chuan na tak chuan ama chu ain so ta zo ka sipai ten warning voi thum an pek nu po a thole tak lo wang chuan ranka po chu ti hlum zianga chuan atil vele ta ni rele Peter chuan Barkovich a chu tul that tu ti chuan an lo dema Barkovich ala chuan a thiam lo ani lo thu le khatlang wal kha khoipo khoifu lo thu alo soi ve zat zat thunga hetia engamo chen an kal le nu hian contestant pakhat chu a in thiar a chuak pal tatlat maya sipai tela chuan kalzel tur chuan an lo ti boxi a thi pha taringut mayani zanaron ni chuan an chaw tong khong ve to bokaniang re po chu kalpa chuan amu thulop lop maya amu manga te chuan anu te chu alo hmu a Peter chuan aril ru peding tur chuan ron ti in re po chu a har ve le mai boka re chuan Peter bula chuan anu ngai thu chuan hrila Peter po chuan lo hnemin reilawa anu nen an lai hmu le vat tur thu chu alo hril ve a re lung leng chu kal le hlei theilovin second warning chu adong le pang maya chuta han tol thu in third warning chu adong le boka chak tur chuan midang te ain mel thum dang akal bela langai do nani Peter chuan kal ram tur chuan alo ti le a re thin rim chuan Peter bula chuan min ngai sak angin omder du to su alo ti do maka ni e ani nadik taka chuan Peter hian re hi tluma se apoi ti chi lawa achan chu a elpui pakhat ve mai ani wangani contestant ta chu kong chho taka chuan kal lui tir ni in an lo chaw ve to de buk nen tam tak chu an kal chak thei to lawa warning voi thum an pek nu po a man son chak thei lo wang chuan contestant engam zat mai chu an kap hluma re chu ahmalama chuan chak taka kalin sipai te bola chuan in pek mai chu atuma heti lai hian Peter bok khan re chu rong ka in alo pui le a re po chuan Peter chuan amanga ive tak tak nia hria in alom hle maya ama loka achunga thil lo soya wang khan ngai dam te chu han dil le in aril ru tak takani lo thu te chuan hrila Peter chuan engkima that thu le malam chu panzel tur chuan alo fuya re chuan Peter bula chuan an thian te pahnih dang hengle Baker te kha an la damem ti chuan alo zota Peter chuan an la dam thu chu alo hrila ani ni na chu chung chuakin mel sum nga pakwa zet mai an kal towa re chuan Peter hne na chuan trongreng tur chuan atia ani lo chuan an muthluk mai a hla thu chu lo hrila
reya le Peter chu han in fui phur tharin champion ngei chu tumin an phur thar le ta hle maya an taksa in atlin chung chu kal chu an tungru hle maya tuna zet chuan atam jok chu boral to in mi som pariat chau an om towa mel sumruk pasari an kal le meu chuan boina chu a om chho le tran ta der maya an thian pa henga chu a chau ta hle maya reya chuan aril ru ti pau khowa kalli hram tur chuan an nge na contestant zinga pakhat chuan a ke chu bilin a kalpui thei to lova chu pa po chu anin fiamna tang chuan pai chu in a om ve le ta ni Peter le Ray te chu an thian pa thi na chuan a deng na hle maya ati la hian Barkovich chuan an thian pa thi ta tan chuan poim le hlate phu sak tur chuan Peter te thian ho bula chuan ngai om tak chuan an tia Peter chuan Barkovich chu tual that tu ti chuan alo ko le peka chumi wang chuan an boruak chu a so sang dun man hle ni tuna chuan mel za zet kal to in mezora po chuan du sak na te chu an hlan thar le a an zinga pakhat chu tlan chu alo tumin sipai ho te chuan an kap hlum nga la mel za pathum an kal le tareng mai tuna phei chuan mi pon tlem to hle a an lo chakta ni chuan ti in du thu te chu an han sam tlang le a bekara chuan roketa chuana thla a lo na chak thu a thian te chu alo hrila Peter ve thung chuan an in en na chu mi pahni ta na lom man om thei se adu thu alo soi ve thunga reya ve thung chuan an kalphung system chu thlak danglam adu thu alo soi ve thunga midang te chuan an kalphung thlak danglam thei khop an du thu sam chu sarkarin ati hlotlin thei an rin lo thu an lo soi ve nak boka infiamna tel te chuan mezora ming chu soi selin long uak om jenei lo chu an soi sel boka chumi zan chuan ruwa chu surin rei po chu a chaw ve to hle maya Peter chuan ko in rei lo te chung chu an mu hi la ani thumna khowar engmoi tak mai chu arun in her chuaka contestant te po chuan melza somli pali la ya thui chu an kal towa re chuan a thian pa Peter bula chuan apa in philosophy tele music te azir tir thin thu te chu han hrilin chung thil chu sarkar lampang chuan an lo phal o zong lo maya thil om jenei lo zirtir na tia soin apa chu phatsan tu tia soin sarkar lampang chuan an mana anin fiamna ho tu pa mezora hian aril ru chu thlak tur chu na tia ma se re pa hian aril ru chu thlak du lo wang chuan mezora hian rong takin ati hlum ta ni atopa topa chuan reya chuan a thian te bula chuan inti siak na a atel chan chu mezora that tu le apa phuba la tura telani thu chu a soi tange nge a alo chakta ni chuan silai dil tur thu le chumi mang chuan mezora nun na chu lak nge tum thu chu a thian te chu hrila Peter chuan rei bula chuan mi tha hi thil ol sam takani lo thu lo hrilin apa phuba po chu lo la thei po chu lo ni te reng se anu chu engtin nge omang ti chuan an zo le ta melza somsari zet mai an kal le ta ka phei chuan an chaw tlang towa contestant pakhat chuan sipai ne na chuan puina chuan dila ani la chuan aluwa chuan lo khon sakin teng chuan achil zui nga la chuta contestant pakhat korpo halo hi adik lo zong chuan lo tlanin sipai ho chuan chupa po chu an kap hlum le boka ani thumna zan chu ron thlengin mel zani le pakhat te me mai an kal towa Stephen chu rebula chu rong kalin hengka chu a chaw to viau thu hi aron hrila re chuan hengka chu malam pan hram tur chuan alo fuya ma se hengka chu nunglam panga chung kal thutin sipai omna lampanga chu na kala sipai ho chuan hengka chu an lo kap hluma bekara chu a thian pa lama chu na vakal ngal thuaya bekara po chuan warning chu a hmunga la sipai hawin an ka ma chuan reya chuan bekara chu alo hnuk kiang mana ani lina chu chuang chuak le in mel zani le pali te meu mai chuang chuak to in contestant te po an tlem to hle maya aladam om chun te chu Ray Peter Baker Barkovich Stebin le Parker te chu ani deuh to maya hengka boral na chuan asok thu chu an soitlang lei leya Parker chuan ani chok chu nupui nei la om chuna ni thu te chu an soilanga midang te po chuan an lo chakta ni chuan an poisa ngu ang chu anu pui hne na an lo pek ve tur thu te chu an lo hril liam liama an thil soi chung chang chu
Berkowitz chu engma an hril ve lo wang chuan Berkowitz chuan malbik riau ni chuan a in hria a Berkowitz chuan rei bula chuan reng ka thina chungchanga khan a in thiam bik lo thu chu a in puang ve ta nge a ngaidam te chu han dilin an pola tel te chu an dil ve a rei po chuan alo rem ti ve mai boka Berkowitz po chu alom ve ngang mai masela Berkowitz chu rondang lam thutin ti atin a omani te che kang chu a chem te chu phorin a hroka chuan a in chhun tamol mul maya Berkowitz a thi na chuan aladam chhun te po chu a sok tlang ve khop mai sipai te chuan Berkowitz a lathi fel chi lo chu ang kap hlum jing nga la chumi zan chuan contestant ladam chhun te chuan in ti phurin la te chu an satlanga anin ti sia ka tanga ani nga na ni chu chung ka yin melzan hi somsari pariat te meu mai angkal tua hemini hian reya te che na khuwa chu an paltlang do na ni parkara chuan anu mu thei do na wangin reya chu van nei thu alo soya ma se Peter chuan reya chuan anu mu ni chuan akala sakso tarin thu chu alo soi ve thunga melzan hi somriat paruk an kaltia chuan roya phei khok noi pakhat jok chu akau tatlat maya parkara chuan apahni ni a phel tur chuan ti in ani lovani chuan ake chu in balance lovin reilawa ana tur thu chu lo hrila reilawa reianu kongsira lo ding po chu anwa hal thuaya reya chuan anu chu alo ngai ngang maya anu lampanga chun tlanin vakua chu tuma ma se sipai ho chuan warning chu lo pe in ka chun tum le tamaya reianu jeni chuan kalson wat tur chuan alo hril tuar buka Peter chuan re chu rang taka lo hnuk sonin anun na chu a chan him sak le a Peter po chuan hetiang hian re bula chuan a chan chin chu hrila indo na wangin no pangte ni lain anu le pa chan thu te apate bula omin apate po chuan kumso mi ni lain aboral san le to thu te chu hril boka dam kho chuak turin ama ang no pang farha te nen chuan thilte an ruk thin dan te chu a hril fai ta lenga rum khat chu thilan ruk le na lama mi pakhatin a vi thu te chu hrilin damdoi ina a har chuale dan te chu han hrilin a vit tu pa ni lovin ama lema a indem dan te chu a hril tel boka Peter chuan chumi ni tang chuan thil tha chau tia du to thu re chu hrila alo champion ta hlawani chuan ama ang mi farha te tan a poisa don tur chu manatum thu chu hrilin re po chu a hne khop maya tuna chuan melza thum le paruk kal toin an zinga pakhat stebina chuan tuna tang chuan eng har san na po 2 point to kila in pui to lawang u ti chuan aron soi chuaka midang te po chuan lo rem ti in malampang chu an pan vele beka heti la hian bekara nar chu a thi du hle meya in pui to lo turtia an lo in tiam to wang chuan bekara chu tu ma chuan an pui to lova chuta parkara chu chethutin an mani veng tu sipai silai chu lak sakin ama silai lak sak pa chu kap hluma ma se sipai dang te chuan parkara po chu an rong kap hlum nga la tlai lam thleng po chuan bekara nar chu ala thi du hle maya tan chu lo zam to eng ang ma se re le Peter chuan bekara chu an boi pui le tange a bekara chuan re dei to don lawani ti in hre in aloket chu a thian te hne na chuan a pi lo petur chuan a tia chuta a thian te hne na chuan nunglam lo he le lo tur le sipeiten an kap lai lo en lo tur chuan a nge na kalui pui chu han tung viau ma se bekar ber chuan a du to miau lo wangin an kalsan tarangut mai ani aladam chhun pathum te chuan bekar soi ang ngei khan nunglam pang hoile lo chuan malam pang chu an pan zela sipai ho chuan bekar anu na chu an la zui vele ta ni zan chu ron thlengin mel zathum som ni paruk zeta thui an kal towa leang cross lai chuan mezora chuan kal zel tur chuan alo tia re thin rim chuan mezora chu an chia alo bor to mayani mezora po chuan re thil soi chu hre eng ang ma se eng tin ma chuan a chang lem hlei lova hemizan hian stebina chuan a thuruk chu a thian te bula chum pung chuak ve in mezora son fa ni thu chu hrila he competition a atel chan ber chu apa mezora kianga hi niya ma se tu na chuan chunga thil tum te chu a thleng dik thei don lo ni chuan a hria a akal thei chin limit chu thleng don nai ni ya hria in a thi don nai ni chuan ai hria a an zinga alo tel ve thei chu lom thu te chuan hrit luama
an hmalam an kal le zel na tura chuan du sakna chu hlanin stebina chu nung tol hret sipai hote chuan an ti hlum le ta ni tuna chuan Ray le Peter chia chuan bang towa ruwa sur hnuaya chuan malampang chu an pan dun zela melza thum som thum pakhat an kal le chuan khuwa hian an chuang chuka mi ta chuan lo enin atu zok hi nge chakang ti chuan an lo thlir thap maya chuta Peter chu thu in Ray chu chaktir chu tuma anu ne na anin mu le thei ngei chu adu sakani ma se Ray chuan Peter a thil ti dan chu du lovin avakai thawa malaman pan dun zel turani ti chu na hrila Peter po chuan malampang chu apan ve le mai boka ma se hriat mi alo chu Ray hian Peter hi chaktir lo tum ve reng hi alo ni ya Peter hriat lo lai chuan Ray chu dingin sipai te chuan an kap hlum ta ni ahma in voithum warning a don to wang khan warning dang pe to lovin an kap ngal top mayani Peter chuan rang tak chuan Ray chu ron puya tuma ma se atlai zo to ni Peter chu lung chewan kai chuan atrapa ma se la rami puite chu lomin an lo a hul thunga mezora chu a motor atang chon ron chukin Peter hne na chuan engei thil du ti chuan a zota Peter chuan ama veng tu sipai chu han enin asilai ken lai chu du thu an rila sipai pa chuan mak chu lo ti dewa ma se mezora chuan asilai ken lai chu petur chuan atia chutia silai apek vele chuan Peter chuan mezora chu ka tum chuan atin ngala mezora chuan atu tu sam chu chutiang mai maya manglo tur chuan alo tia Peter chuan hei hi Ray ta na ni ti in mezora luwa tak chuan aka saka adin na ke nga chuan asilai chu pain ahmalam kongpuya chuan rilruna le hre om ti tak chung chuan ake chu pe na athon thu chu atop ta ni